kan hun tong mek thimna bung som ni pakhat na letling tu ei chuwan lal diki Julian Langsa te chu ahlim kher mai thuthleng nuam taka chuan sandi le so na tenen an thua he ni hi ni ro pui le poimo avani te lul em tuna tanga rei vak lawa hian Whitmore College campus hi kan thu nuwa ya om to anga chu mi zo Aston khapum pui hi khovel thar beng pakhat alon ve to don ani atia bidang te chuang kutan beng dar dara Langsa ti vek chuan kan ho tu pa ro pui le za om Mercia tir che ukadua tam takkal ta om to ani a la taka tanga local ani kum chhiar sen local ta atang khan finna alo zir tir to thina kan thil ti tur endik turin voin hian Astona local ani atia an ngoi thupa chuta pastor yang churon tong chuak ta in kan lom tak zet ani tunge aming le han tia aming chu bai ro farani lalfa pani da hi kum tam takkal ta atang khan lo chel to a babulona po ro rel tu ani to nge afin na te kan tem ve thainan kan zinga local ani ti pa in Langsa ti chu amai mi chinga thoka hanla a tuna thumin shil turini ko to ang ule atia chu mi rwal chi chuan sandi pum chu aron na ngoi ngoya a khong don ta emo in ti hiala ataksa chu ron tot op hian a hria a ma se chu tiang thil chu alo hriat photo thina nia wangin amai mi ching maya zoi na om dan chu apa ngai le ta bidang te po chu doi mutin an om tran ta veka pindan chung chu are duka an tho an hip luta an tho chuak le ham ti mai lo chu thom danga om lo Langsa tin refer a han tia an vai mai chuan refer an ti ve ta thawa Langsa ti chuan a ko non seka midang te po chuan refer ming chu an lam ta supa chu ti lai chuan refer chu thinglu bola thua khopui chunga chum cha mup leng vel chu a thlir renga a ming lamri a han hriat vele chuan a ching duara chapo tak hian a ke them te chu an tla khom ta a han tia abula a chhia hlo hne na chuan Prince Lucia cha hian soya neem atia a chhia hlo chuan Prince Lucia sa chuan engkim a fin fi aveke har satna le do tu an om lo ni in a soi atia refer chuan a tha local khomula kan na chu mori bok te ang umhiang atia a hote nen chuan an thlok thata a Whitmore College lampan chuan an thlok zela amun an bathlen chuan mi chaka chu kasepa ko chunga a thu an ba hmua an tho aveng ta huaya Brumela po chuan college a thleng ve chi a handing wangwanga kongka puilam chu apan ve ta a chu mi hnu loka chuan marsala te le ring tu dang te po chu an ron thleng zui ve nga la Lucia sa chu awam na hmuna chuan a hoya thilom dan chu angai chang renga chu ti lai chuan a hnung lama hian engemon ri deuh thlop thom hi a hria a han hoinak chuan ramhoi ral veng tu te kher khor hian biak tu min ron hlap hi alo nia Prince Lucius kan hnuai lama khon mi en pung khom vak maya kan mi le sa te an ni hau lo pathian mi thiang hlim te an ni lau thong mel fe hian han tia Lucia sa chuan nin mel fe hian ran nung chim om min ron zar buai to so mit ka nei ve tho ti hra ta che ngai sak wakan ngai lo atia ramhoi ral veng tu chuan ani le lo tong trai ta se engtin nge ni ang atia Lucia sa chuan a thla man saka ngoi chip chamro ti pa in a the thalopa tong trai engang ma se omzia anei to chuangin a ring lo engkim ti fel ani to don athu shimin refer hi chu ti mai hne thei ani lo athil ti tur hi a hra chiang em maya ti hlo cham thei chi ani to lo ati ril ruwa pindan chung ram hoi ho te chuan mi chaka ron thleng tur chu an lo hria a lomin an nui vur hlama chuta kesepa chuan mi chaka pai chung chuan chhong thumna kong khar chu aron honga ram hoi ho chuan za takin chibayan lo buka kesepa chuan pindana lo omte chu chibaya buka midang te po chuan an lo buk let ve buka referral le a hrui hruai te chuan Langsa ti omna chu an ba thleng ta a referral chuan tin hriam tak chu Langsa ti lu ruwa a zuk tham lu ta Langsa ti chu avial ngol maya ma se zoi na re a ko chunga chuan referral chu alut ta a ko chunga chuan referral chu a tre vaka
chu tiang che chuan leng sa ti po chu ate chuak ve a in chunga om ho chu an chim uai uai a mit beng bial kok in lang sa ti chu an thira leng sa ti mit te chu apong per pura a ha te chu a then the thua keite mi zuan tur ang mai hian a boka angur char mai boka chuta ading chuaka mit sen room chungin sandi chu amel ran maya tuna hian hemi hmuna hian college chungchang indoor felatul ianga sona le sandi te mithen khatta nen in hnoilama thil ti tur poimo taka oma wangin kan chokthla anga kan ti tu chu in hnoilama kan ti ve don ani kal ro I chokthla nga lang u atia in hnoilam panin an chokthla ta nga la in hnoilama po chuan ram hoi tam fe an lo om man reng to a in hnoi an thlen thlak nu chuan lengsa ti ko chunga om refera chuan sandi hne na chuan isoi tu medlin nen thil chi sang injir dun to ang chumo atia sandi chuan o refer tin a lo changa refera chuan a that chu nangma swai tu medlin ni aron kal do ne atia chu vele ram hoi lian pui le rap thak tak chuan ron lu chilin a ko chunga alu ta a sandi chu avial top topa amit te chu atung zog ina oma atuiral done moti khopina oma azam tak zetani atak sapon lam shiat na arala ti sapon lama cheng ta a shiat than em o hian sandi aron tia sandi chuan a tharau lam mitin a lo hmuwa thalel takin o medlin kalo kale atia medlin ni chuan a ban rap thak tak ron phar chungin sandi chu aron pana brumel po in chunga lutin in chung lama chuan alon chove nga la chong ni na han thlen chuan thoma han ngai thla a kong kapon lama chuan han ding wanga are kher mai thom sia tu renga omlo kong khar hod na chu zoite in han hera a chung chu han bi dek ka lengsa chi chu mai mi chingin ding takena lo in ngai to meka a hmu lo hlan chuan brumel chu zoite in pindana chuan aluta chunu chuan lo hmuri lo se adu tata lengsa ti te thutna atanga fal de uleka lengsa ti hmu theilo na la ya chuan a thu ve ta a pindan chung chu han hoi kwala anram hoi zolte kovin an lo mai mi ching fura brumel chuan aning hlua sandi po a hmuwa mai mi chingin ding takena lo in ngai to ve a midang ho hming lam ang bok chu alam ve mola brumel chuan chung ho thil ti chu a thlir renga sandi mel rui phur ni om taka dang lam ta te chu a en renga alaina tak zetani ma se khongai tak le sham ti tak chunga lo thlir mai lo chu ti theidanga nei si lo pon lama chuan pathian mi te chuan om khom thapa hengka le marsala chuan an hun tong mek om zia chu an shilfia hengka chuan tuna hian engchi ange kan ma chon don kan shabik lova ma se kan kal ngei chu angai ti chu kan sia he thil hi tharau lam in dona poimo takani ti chu kan sha chawa chu wangin in ti tur chu in shemayang andi nang le edit da stari le meri te hian helaya hian mo lo phur zual ula fakna le tong traina lo kai shwayang che o marsala le bidang te nen hian in chunga kan valu tange atia barni sinhe na chuan marsala chuan heta hian lo omla kan thian te local tur kha elo ngai vendon nia midang ho nen kan valu tange atia ti chuan marsala hengka kevin ale susani te chuan in chung lam chu an panta a berni se ero chu pona alo oma sachana te alem lia te le an thian dang te local tur chu alo nga ka ring tu te chu apui ve theilo na in tui takena lo thlira an mania chuan oma om ti zonga hailo referral lucia sate chuan engki makal chuang emo an ti lai chuan thok le kata ram hoi ho tha te chu a in khong rita supa launa na men lavin an khat zota prince lucius pasan to ten om bumin kan om ta marsala le heng kate chu choi nan lo om ta ni hi o susani po athi si lo oi te po aladam an ti ta chel chul maya lucius chuan ngoi ra u a han ti ringota ma se ram hoi ho chu an ngoi thei to lo pathian mi te an pung khoma an tong trai refera silvat ro an tia lucia sa chu a thinarim kher mai angun na ma phoya ram hoi ho chu avai dar veka ma se ama po chu hlawina khor ve tan ta thau mai bon lama chuan ring tu te chu an tong traya ti tak zetin pathian an awa
chu lai vela mi kalte chuan maktin an thlir zui ve wang zela sandi chuan medlin hnung lama thil siam dang moi em te chu a thlira o heng te hi tu te nge ni atia I tharau mun sang zo ka kai shwai tu tur thian tharan ni hi medlin ni chuan atia Alexander ke sepa chuan lekha poimo te le tingrem te chu a buai pui tan ta a college lam mi te le ukil te nen chuan thil ti fel ngai te an ti fel zela soi fel ngai a piang te chu thuin mutakin an soi fel zela ka renge mozat chuan college kong chu an ron zo vele ta muton masabera chuang chu Justin Perkara ani a adota mi te chu Eldon Sosana le State Attorney General Norman Tillie te an ni a apathum na chuang chu allem li le athopui te an ni boka kong peng thua man thlen don chuan kar pakhathia na ron zom vele a chu marsala thian pa accountant Harvey Kola ania abul maya chuan lekha poimo tak ada tuna captain ta la chuan rangka chak to ro chu hnet takin homa a thei top tak me hamin a ho ta hne na chuan in ring ro tin an hne na chuan thu apeta a marsala hengka susani le kevin ate chuan kong khar chu an thleng phei to a an mun ma she ber susani chuan ma shwain hol zau taka chuan an luta in chung lam chu an ban chho ve ta a in chong ni na kalpelin anin hmu khom na tur chong thum na chu an pan ding ngala kong khar bul chu an thlenga lut ngal mai lovin thoman han ngai tha a ke se pa chu alo tong lara engkim tluang taka akal thu alo soi meka marsala chuan kong khar hon na chu a han vuana midang te chu lo lu ri lo turin han zai zira kong khar chu pothongin a luta vantir ko pani nathana le armota chuan an veng ngala do sana chuan do kan lian pui hi awama chumi holvel chuan kasepa le aukil pali te le college lam ai o te chu an lo thukwala an indor meka sumdong te le mi poimo dang te chu thuthleng danga chuan an lo thuboka an ti du zong soin an lo rimam mama in chunga marsala alu vele chuan ramhwai ho chuan an ngun nam lek chungin bang chu an vori ta tluara kasepa ko chunga mi chaka chuan thil omzia chu hai hau lo thil om dan chu abei se lo dan ani ti po a chiang khop mai marsala lam chu enin tunge ini atia marsala chuan kasepa chu han naya kaming chu marsal hokana ania ason clarion editor kani nang nen hian soidun tur kan nga hle a tun hi a hun tak chu ni ina lang atia Eugene Baylor chuan alo ngai theilo kher mai ani changa ni lo midang te poin an lo lom hau lo chai chim hlau hlop tlana tur hre to lo hi an ang ber ome an ngai dan chuan marsala chu tani na om reng ni nan ria a chu tia aron lang mai chu angai na an thiam lovin an ham hai hlom hle a mi chaka chu ameng rum kher mai abul vela ram hwai te chuan afin vervek zia ria in an lo thamuang dewa ati tur chu ashale mayang hetiang thila tanga tal chu adan chu athiam em ang tin an lo ngai to a marsala chu rum fe hian a han mela engdu in nge i local a han tia marsala chuan tuna hian rang takin ka fanu ka du ani engma hliam le na om lovin min pelet tur ani ka soi chu isya em ka sep khoya nge ka fanu atia kesepa chuan musiti hriat tak hian a han nuya a ko chunga mi chaka chu aron tong chuak le a ingai to adun te ang itiamo nang mi re thei hian ke hi thil ngai to puya tan min soma mo ti in a ukil te le midang te chu a han mel kwala marsal ikhing pui te chakna hi ishe phalo dewani lo mo ti in musitak chuan a han nui le a marsal veng tu na thana le almota ero chu an nuya za lo kher mai marsal chuan isha swal zo ka ni chu in chakna hi chu ka hra chiang khopasin tin ke chang ka ni lawa thian te po ka nei ve boka isha zong te po an tel mai thei ti chungin kong khar chu anam honga hengka ron luta vantir ko pani cranial electric kala chuan an ron veng ve boka mi chaka chu azuang kang zoka a then ngal choka chutia mi chaka ber zam hmel puwa an han mu ta ka chuan ramhwai ho chu an zam chia ani taringot maya an ngun nam phe na chuan an hmayan thup chuk hlama ukil pakhat chuan kesepa zam hmel a hmu chuan hlausu engma ani lo inti huai fe hian han tia
ron lu thar chu tunge ani mi chaka chuan a hre chiang khop mai chu mai ala ni lo chu parwal chuan chulai hmuna chuan pathian thil ti theina aron lu tel ti aman thiam ngal tak ani heng bus tong trai mi ni ti ka hria tin han phun sapa heng ka chuan ka sepa chu ma chonin mi chaka ini ka ring ati ve a in hnuai lama chuan sandi chuan metlin khoyange kan kaldon enga tinge min po dor atia metlin ni chuan engtin ma chang ron lo sandi tharau chu aman betlata thil ko bir tak ang maya hian alu pui thuk tul tula athurwal pui te chuan sandi chu an hual tuaw reng boka an tin siam tak te chuan an ham bora an hnuk lui chot boka atharau an man sakawang chuan sandi taksa chuan thil engma hre thei to lo dokan lian pui kil tu te chu an ham hai hlom kher mai an ho tu pa ke sepa chu tiang taka adang lam ta chu an la hungai lova chu tiang taka azam mel le a thin rim mel po chu an lam hungai hek lo a thutna atang chuan ron tho chuakin a thokok koka amit te chu apong per pura a kut tu ma hum ru a thori ma chuan kar ri manam huama heng ka en chung chuan tong trai mi min hne chuang lawang a han ti rama chutia han ti vele chuan ramhuai ho chuan be seina thar nei le in an ron dak chuak le ta fara mi chak thil ti theina i nei to lo ka hne to che heng ka chuan han ti le ta marshal ne na ding dunin ka sepa chu an ma chona tharau sol ho ne na lo in be shep to an ni awangin makti na po an nei chuang lo ka sepa ukil ta chuan soitu reng an shelo ngai to pon ngai to thei hek lo marshal chuan kong khar chu han hong zau le sapa chuta a mel en reng po a tum nge tak nei ti hriat fashan hian Susan Jacobsoni me sarwan an ti chin kha alo luta anunga chuan thinrim ti hriat tak hian Kevin uita chuan a ron zuya wantir ko pali hian an chung lama an veng boka pindan chung boruak chu abuai le talai mai Susan chuan hello Alex a hantia kesepa bitmeng chu thok le khata makti na le hlauna ina khata tunge ini ka hrelo che mu po kala hungai hek lo che atia a ukil chuan Alex engma soisu atia hengka aron pen chuaka indo huna thlengta michak iswa mingin thu ka pe ache ngoi hle toro ahantia sandi te kalna chu athimin avot to khermai metlin enge iti don min kaltir to mai ro tap tro chungina tia metlin ni chu ama a kalin hoipo a hoile du lo akal ngai na kal zela sandi chuan metlin khongain toro a han ti le a chu vele sandi lam chu aron hoya a mel dik tak chu sandi chu han en tira a taksa chu phulhip hian abo tupa adum run mai boka ami chu a eng pora atung zong na khap fuk mai boka a khabe chu sakai bak nei khabe ang mai ani a chil thi ta chu a wai dua a otrial roi mai chuan han ram kuma room fe hian sandi chu amel runa sandi chu ate tuara ramhoi swal ber mai na lo mum na satzia chu a hre chuaka ma se atlai cheto si atharau chu bum na thimna le mang an na khurpuya chuan atanga atharau boral tur chu mang ang takin ate von maya tale chuan ato ro chu ring takin han hama vanram thlengin ang hing don ta emoti mai tur ani korroma te chuan athang khok ruma ramhoi ho chu hlawin an tlan chhia a chhum cha mup in bin le tup chu trai dar ta a tele chuan a thei to pin ham zela Sunday chu thei to pin tal chhuwa tumin atanga ma se ramhoi te chuan hne takin an chela akut le ke angonga te chuan an vuan tlata a sein an se ani bere kholai emo atang chuan musit le diriam ti hriat takhian bar ro fara chuan metlin roi zero kan ta ani kha ro cham thei kan ni to lo achunga iti tur chu tuna hian hlen chu angai to ani aron tia sandi chuan chu ai kaina mai mizial mangche atanga tal chhuwa chu du te ma se ti ngai na hre si lo ka sepa chuan min hne chuang lawang ti na au tuara heng ka chuan ngoila achunga ta khalo chuak ro atia a o chuan ramhoi ho chu a the leng dora tan ngai na reng an shelo ke sepa chuan chu pathian rong bol tu chu an chia le rong bol hlo tin reng in hau bora
college lam ai o da chuan soive tur reng an shelo a ukil te ro chuan khap dai sham an tum thunga marsala chuan ka fanu ka du ani khoya nge om rang takin min pero atia susani chuan lekha poimo dik tak te chu rorel tu te ka peto a an ron man don che tin engkim ka puang fek bokang alo tia an hnung lama tang chuan kevin a chuan por fe hian kasep chakin ti ni lom ni mi pa chu pona son fa in beila alo ti ve a ta le ho ta chuan chhum cha pui mai kar ram hwai ho chu ron paltlangin college lam chu an ron pan ve ta a reilo te chhungin vantir ko rual te chuan college chu an huala chulai vela ram hwai ho chu bakleng nan tlan chhia a khopui lama an lut ve thunga an chakna chu a ke chetan ta a te la chuan tuna sandi zong hal ro man mo taka che tanga ya ni tina ho te chu thu a pe a an ti tur lampanin vantir ko ho chu an pheta sanga hol chung chu abuai ta nuai mai Eugene Baylor chuan Marshall fiana eng mai nei lo atia Marshall chuan fin fiana eng kim kanei ti po isia tina changa Baylor chuan chanlet ngai na hre to lo kesepa po amang ang tak zet to ani chuak ro rang takin chuak ngal ro I chua lo chuan ka that nga lang che Marshall hne na chuan atia Marshall chuan kesepa chu han en wangwanga atha le zong senga chung ko boy na po hra chang lova alo zon chu he pa hi mo lo ni he pa ram hoi tharau pai hi mo khovela lal ram zau tak lo din tu chu tuna chuan azam cheveta ani lom ni kesep mi bolhlo mi swalpa ingai to ang miang khonge ka fanu atia heng ka chuan mi chak nei ni to nei ni omta atia mi chaka chu a khura in chunga ram hoi te po chu lavin an kim ki choya Brumela chuan lungphu chola boral mai don ni tamai hiana in ria a ni tak se po ati hle asal ta na khovel le boruak chu aning tak zet to a doi thiam nu langsa ti thu soi ngai thla khi ape hlol to lova sandi tharau an man saka wanga lungai mang anga atal vel chu langsa ti ho chuan lom ti hriat takhian an thlir renga sandi chu a khura a in soi hlok a room tak mewani mita hmu theilo tharau swal te chu mang ang takin an khongai na adila min kaltir ro khongai takin pathian heta ta hi min la chuak ro tina chiao wonga amit meng chu hlawin a bial kok maya mita hmu theilo le benga hriat theilo khovel danga mi ta chuan an thunun tlat si a lengsa te chuan sandi min ron fin ve zok to che inu tan bo to a ipa la athi to boxi Isya ipa athito an that to ngai to adu to su kan tai ni to alo ti seka ole heti zong hi ton tumata na karon chia le thei chu lo ni le sela min lo ngai thak sak tu te in zawai chunga lom tu karon soi le to na tan chuan hun man nuam le phot mai ule